Thlirtute chibai leh vek ula vawiin hi ninga thlali sang ni 23 zirtawm ni a ni e. Le tun tumah hianin rorelna dik duhtute inkhawmpui vawi khatna neihna hmuna thil thleng video turu buru zet mai hmuhnawm lutuk mai kan rawn hlui dawn cheu a, chu chu hei hi a ni. PL Biakchhawna leh Hriata chhangte Inchhalna nia ngaih theih video a ni dawn a, an thubuai thubul bal deuh nia lang chu PL Biakchhawna hianin Gauhati High Court Judge te a khak niin a lang a, chumi piah lamah chuan Pu Zoramthanga'n eiruk thubuai ah thiam a chan chungchangah te a ni a. Tichuan cheng vaibel chhe 90 pakua lai bo chungchangah khan a ni a, chung video te chu thlir hona kan nei dawn a. Hemi piah lamah hian Ruatfela nu a rawn tawng chhuak bawk a, le tichuan kan video hi Pial Biakchhawna thusawi hi kan dah hmasa a, chumi hnuah chuan Hriata chhangtein a rawn sawi zui ve dawn ni. Minute 22 bawr vela chei a ni a, a tawp thlenga lo en hram turin Kan lo sawm che a ni, tunah thlir hona i lo nei ang u. News kha ka lo ngaithla a, ka rilru hi a na ngawih ngawih. Tu en emaw ni High Court ah thil a theh lut a ni, inhre vek ang. Khi mi sakawr hmui tuai tlang atanga khawi lai nge ni? Khami eng nge ni khan sawi mai dawn a? Nga? Aw, khami skywalk kalna tur vaibel chhe 90 a bo a, tun kum thleng hian kum chuti zatah a nihna tur ang a ni thei lo a tih a va theh lut a. Kan High Court roreltute chuan thu tling loah an lo ngaihsak tih kha kan ngaithla chu a na lutuk hei hi. Zankhuain ka ngaihtuah a, Minister ringawt kan pu hi dik thei lo a, kan High Court-a Judge te pawh hi engatinge heti em em an corrupt duh ang ka ti hial a, min lo haw viau pawh a ni maithei. Tin man deuh khan tuin emawni kan Chief Minister zawng tak hian pawisa a ngah lutuk a ti a, a unaupa account ah a rawn dah ve ni a unaupa in a tih chungchangah khan thubuai a lo awm a. Thiam a chang bawk. Hei hi rorelna dik a ni em? Zomuanpuia Public Interest Litigation kha a reject na chhan kha a dik lo e tih vang a ni lo. Dan chuan khami thubuaia kha hmun danga arbitration hmangin contractor leh a thawktuten an sawi mek tho bawk si a, chuvangin High Court ah chuan i ngaihtuah rih lo phawt mai ang tiin an reject a ni. Chuan lo lungngaih tur a awm lo. Tin pahnih nilai chuan eiruk kan tih kha heta Pu Pu Zoramthanga eiruk case kan tih kha a buaipui thu te zing mi pawh ka ni ve tho a. Tah khan Pu Zoramthanga fate account a lo luh dan kha maw a titu High Court ni loin Prevention of Corruption Act District Court Special Judge a ni. High Court a la tling lo a tah khan. Khami na sawi chu benefit of doubt a pe a ni. Dan mithmuh a dikna chu A dik lo a ni tih proof a nei lo chuan a dik ang a ngai tlat mai ni. Tual ka that a nih pawn ka tual thah kha proof ngei beyond reasonable doubt a nih loh chuan tual that lo ang ngai a ni. Chuvangin Pu Zoramthanga khan a fate ah khan account ah khan khawi atanga pawisa rawn thlawk lut nge tih kha an proof thei lo vang leh prosecution lamin hepa hian a ruk a ruk a ni tih kha proof a nih loh vangin Pu Zoramthanga kha beyond reasonable doubt a proof a nih loh vangin so I A puithiam a ti a ni a order ah khan. Chuvangin dan mit ah chuan Pu Zoramthanga kha khan a eiru lo tihna a ni lo, a eiru tih proof a ni lo tihna a ni. Leh tunah hian pi ruat aw pu ah Ruatfela nu pi pi chhuang kan hmu hlauh mai a ani hian nichin a thusawi naah khanin pu Pial Biakchhawna khanin Bible chhe 10 bo chungchangah te Pu Zoramthanga thiam chan chungchangah te khanin. Hma la tur khan a ngen a, a challenge a kha kha engtin nge bawhzui a tum tih lai kha min lo thil teh Bawhzui te nge thil hi a awm dan te te hi court dan kha chu a awm a maw? Aw. Kan bawhzui nasa khang te pawh kha fresh ten kan la tiang chu. Aw. A thar in maw? A thar in. He a hma pawn in lo. Aw aw aw. Buaipui tawh. Aw buaipui. A nih chu a nih chu. Awle. PIL theh luh chi te hetah court court bang a kalna court sa appeal chi te a awm a maw? Kan buaipui zel ang. Kan mawng a za tawh tih ka hria. Hetiang huna thu han sawi leh chu kei ni ang. Hmuam khawl tan phei chuan tih chin tawh lo a. Uaksa pai kan ni ve a Pathian zarah. Amaherawh chu minute hnih enge minute thum ka man dawn ka hre lo va, kha ka vei zawng tak tak kan vei kha a inang em em vek mai a lawmawm ka ti a, tha tak tak in rawn sawi tawh kha ka hawpui tham niin ka hria a. Vawiina tawi te kan tih ve duh zauh a chu hna thulin ka lo kal ve ta sa sa. Pakhatna ka sawi duhah chuan ni a insawi tawh hnu tho a ni a. Mizoram Kristian te kan in awih hlim dan hi kan thlak a hun tawh. Kan harh tharna revival kan tih te hi a hlim zawng, a hawhaw zawng, a bingbilet zawng huau huau in kan kal a, takna leh dikna lamin kan harh thar si lo a ni. Thu dik tak nun chilh duhna, a thianghlim zawng te, a fel zawng te, A dik zawng tein kan harh thar ngai lo a, a lam hup hup zawng leh a zai mup mup zawngin kan harh thar a, Pathian kha kan nunah awm tlat lo avangin kan harh tharna pawh tuihawk ang maiin ruahmual liam angin a liam leh thin a. Chuvangin number one ah hian Tirhkoh Paula'n keini erawh chuan Krista rilru kan pu a ni a tih ang khan Krista rilru putna thleng khawp piantharna hi a hmasa berin kan mamawh a. Kan Pathian hi roreltu dik a ni a, amah nena kan inzawm chuan dik lo kha awm thei tawh lo keimahni hian. Dik lo reng reng hian kan nun hi a luah ve thei tawh lo a. Amaherawh chu Mizoram te hi Kohhranah pawh ni se, mi dik aiin mi dik lo lawm vek kan nih hi a pawi lutuk tawh a ni. Chuvangin, hei hi pahnih nan kan sawi leng a, kan thurin bu hi Holy Bible a ni. Hei hi Pathian thawkkhum, inspiration, a pek a ni a, tih ziak hi kan ngaihhlut tak tak a hun tawh a. Khani chinah Pastor Sangvelan a rawn sawi a. Bible-a Pathian dan, Pathian thusawm pek hi a dik ang thlapa pawm duhna khawp piantharna kan neih tak tak hunah Pathian a rawn che dawn a ni. Zu Bible hi i ngaina ang u tih kha a nia. A tawp ber atan chuan news kha ka lo ngaithla a, ka rilru hi a na ngawih ngawih. Tu en emawni High Court ah thil a theh lut a ni in hre vek ang. Khi mi sakawr hmui tuai tlang atanga khawi lai nge ni? Khami eng nge ni khan sawi mai dawn a? Nga? Aw, khami skywalk kalna tur vaibel chhe sawmkua a bo a. Tun kum thleng hian kum chuti zatah a nihna tur ang a ni thei lo a tih a va theh lut a. Kan High Court roreltute chuan thu tling loah an lo ngaihsak tih kha kan ngaithla chu a na lutuk hei hi. Zankhuain ka ngaihtuah a, Minister ringawt kan pu hi dik thei lo a, kan High Court-a Judge te pawh hi engatinge heti em em an corrupt duh ang ka ti hial a, min lo haw viau pawh a ni maithei. Tin mah deuh khan tuin emawni kan Chief Minister zawng tak hian pawisa a ngah lutuk a ti a, a unaupa account ah a rawn dah ve ni a unaupa in a tih chungchangah khan thubuai a lo awm a, thiam a chang bawk. Hei hi rorelna dik a ni em? Chu chu ni, khami tak tak va sungam tur khan a ni vawiin in lo kal tak tak em? Kan lo kal tak tak em? A root tak tak atang kha tia a zungzam atanga va innawr chhuah tak tak kha kan hun tawh a. Kan court rorelna, law and order kenkawhna chungchang zawng zawnga kan ṭawp em em na chhan leh kan smuggling engkim mai te Khatianga smuggler ho tana paradis lo ni na chhan te hi dan keng kawh tu tur te pawh khan an keng kawh lo a, kan thil man thin ho excise department te pawh ni mai thei, police te pawh ni mai thei e, a man tu tur te pawh kha an lo rui ve zel a, khatiang ram kha kan khawi atang hian ka insiam that ang? Pakhatna heta an sawi zo vek tawh a. Pathian hi a tak taka kan nunah kan laltir kan zawm a ngai. Pathian zawm silo kan kaiin Kristianna Pathian thu kan au chhuahpui a, a tak taka Bible thutak leh a dan thianghlim zawm tumna kan nei lo hian Kan ram hi ti khawp a chhia hian min hruai a. Tin, sakhuana lama kan inzirtirna dik lo ka sawi fo a chu, Isua rinna Pathian khawngaihna kan sawi uar a tha e, mahse cheap grace i ti ang aw, khawngaihna hi kan ti thang tlawm lutuk a, khawngaihna avanga chhandam kan ni eng pawh ti ila ka pian thar tawh chuan thil tisual leh mai la ka chhandamna bo dawn lo kan tih zirtirna dik lo hian Kan Kohhran upa an rawn piang thar dek dek a ti khan office ah an va kawr up a, chhandam ka ni dawn tho tih an inring tlat. Khatiang lete chuan engtin nge rorelna dik awm thei ang? Thil sual kan tih ngam tho a, chhandam ka nih dawn tho te chuan Kha kha dik lo a ni. Sakhaw hruaitute kan inen chian ngai vawiinah Pastor engemaw zat in lo kal ang tih ka ring. Evangelist tam tak in lo kal ang tih ka ring. Hnam veitute kan lo kal khawm a nih rau rau chuan ho u. Pathian thu dik lo sawi te pawh hi i do ngam ang u. Tin, Kohhran pawl dang an hnawh chhuah hi kan member ah lo la ringawt zel lo u. Member te hi duh thawh lo ang u. Dikna tung ding tur hian thu dik ah chiah hian thanin mi ngai ang u tih te hi ka rawn sawi duh a. Kan ramah thil dik lo ei rukna pawh a ni lo hi tiang aw. Ei lanna a ni lo ami kan buaipui hi. Ei ru an ni lo, ei lang an ni. An hlawh bakah in ropui tak tak leh thlam ropui tak tak satu te hi. Mahse engatinge hei hi Kan do chhuah thei lo a, court a kan khin pawh a thu tling lo a ni min tih sak a hi, khami titu te kha Pi Vanramchhuangi te ho hian in rawn do zel dawn lo a mi? Kha kha ka rawn challenge duh a ni vawiinah hian he inhmuhkhawmna an rawn intawp lo ang u, helaia au ringawt ah hian intawp lo teh ang u, a tu nge dar thinrik chu awrh tir ang tih ang deuh hlek khanin A practical tak taka he kan ram kalsualna dik lohna Pathian thu dik lohna hi siam dik ila, Thlarau Thianghlim harhna dik hi lo thleng sela, kan bawlhhlawh paih niai nuai te hi paih tawh niai nuai lohna thianghlim ve ila, khami thianghlimna khawp pianthar kha in au chhuahpui phawt ila. Chuta tanga Pathian kan hmuhna tak tak atang chauh lo chuan dikna hi kan keng kawh ngam dawn loin ka hria a. Chuvang chuan tuna court a chiang lutuk a vaibelchhe sawmkua bona kha court high court sangin kan Mizoram bench ina thu tling lo a ni an tih duhna hi tunge mai rawn hai chhuah sak ang kei chu ngaihna ka hre lo. Ka tap ringawt awm hunah zanah ka rum ringawt ka khum lai zawlah Pathian ka au a, Lalpa i ka ti nge? Ka ti ringawt tih ngaihna ka hre lo. Chuvan kan thalai huaisen tak tak te lehkhathiam te u rawn pen chhuak ula, dik lohna hi i do tak tak ang in tih chuan mi pakhat mi dik in awm chuan pahnihna ka tang dawn. Pakhat pen chhuak ngam in awm phawt chuan thihna pawh ni rawh se, ka rawn zui dawn chu tih vawiin a ka pu ange. Pathian ropui rawh se. Politician angin ka rawn kal lo a, hriat a chhang te Mizo Christian angin ka rawn kal ang. Thusawi tur tlem te ka nia, kan tuna rawn sawi kha a ni, tlem hriat sual a nia kha ka rawn sawi sak bawk ang a. A mangatna kha unfounded. Chiang lo a nia chuan mang ang tawh lo turin ka duh a. Vawiin hian rorelna dik duhtute kalkhawm kan nge pui hi kan ti khawp a ni. Facebook ah ka lo upload tawh a, mi pakhat in rawn chhang a pawh hriat tak tak ah chuan rorelna dik kan duh vek a ni lo mai a rawn ti. Kei chuan no, vawiin a kalkhawm chu duh thang huam huam ho kan ni ka ti. Duhsatliah a awm a, duhthang huam huam a ngai ta a ni. Chuan rorelna dik duhtute kal khawmah ka rawn inhung hnawk ve a, last ah back door atangin thusawiina chance ka nei ta lawm khawp mai tih kha ka sawi duh a. Thusawitu ding thusawiin khat liam in thinlung takin sawi an hmu lawm ka ti. Point pathum vel chiah sawi duh ka nia, pakhatna chuan Mizo nihna ang leh Kristian nihna angah Pathian hnenah lawmthu kan sawi ngai teh. Lalpa Mizo ah min siam a ka va lawm em. Lalpa i ringtu ah min siam a ka va lawm em tih helai kalkhawm te hian kan sawi ngai teh tih hi ka zawt duh chu a ni. Zan inah in la sawi ngai lo in mut dawn an sawi chhin teh u. Naktuk a vei kha sawi leh rawh. Thank God for making me a Mizo Christian pakhat nen. Kha kha thinlung leh ti tak mai kha sawi ngam lo chuan rorelna dik a hla nghal. Pahnihna leh chuan rorelna dik tih hi an sawi fiah lo va, kei chuan ka thinlung a fiah tho a. Rorelna dik hi pathum a awm a, ka book of dictionary ah chuan Pathian nge dik awm a ni. Divine Justice, Pathian nge dik kha chu a dang a, chutah India dan, kan dan leh dun hma dik, in the eye of the law, awm leh a ni. Chuan keimahni mi mal nge dik a awm leh a, chung zawng zawng chu a inkhawt vek a line khat a kal chuan kan van nei ang. A nih loh chuan Pathian rorelna dik kha India danin a dik lo lo ti ve thei, nichin a kan puina sawi sawi fet nan ka hman duh. Zomuanpuia Public Interest Litigation kha a reject na chhan kha a dik lo e tih vang a ni lo. Dan chuan khami thubuaia kha hmun danga arbitration hmangin contractor leh a thawktuten an sawi mek tho bawk si a, chuvangin High Court ah chuan i ngaihtuah rih lo phawt mai ang tiin an reject a ni. Chuan lo lungngaih tur a awm lo. Tin, pahnihna lai chuan eiruk kan tih kha, heta Pu Pu Zoramthanga eiruk case kan tih kha a buaipui thu te zing mi pawh ka ni ve tho a. Tah khan Pu Zoramthanga fate account a lo luh dan kha maw a titu High Court ni loin Prevention of Corruption Act District Court Special Judge a ni. High Court a la tling lo a tah khan. Khami na sawi chu benefit of doubt a pe a ni. Dan mithmuh a dikna chu A dik lo a ni tih proof a nei lo chuan a dik ang a ngai tlat mai ni. Tual ka that a nih pawn ka tual thah kha proof ngei beyond reasonable doubt a nih loh chuan tual that lo ah an ngai a ni. Chuvangin Pu Zoramthanga khan a fate ah khan account ah khan khawi atanga pawisa rawn thlawk lut nge tih kha an proof thei lo vang leh prosecution lamin hepa hian a ruk a ruk a ni tih kha proof a nih loh vangin Pu Zoramthanga kha beyond reasonable doubt a proof a nih loh vangin so I A puithiam a ti a ni a order ah khan. Chuvangin dan mit ah chuan Pu Zoramthanga kha khan a eiru lo tihna a ni lo, a eiru tih proof a ni lo tihna a ni. Tlai te ka sawi fiah duh a nih chu Vainia kalkhawm dikna duhtu te chuan kan chen ngai pakhat chu chu ni ta. A pahnihna leh chuan Ka lo mang an zawk a chu vawiina kalkhawm ho politician kan ni lo ni. Ram veitute dikna duhtute an ni a, dikna ah rorel tur khan kan tel ve ngai ta lawi si ni. Ka khan in tel peih lo a nih pawn dikna dik tak tak a rorel tur kha in khan thiam a ngai ta a ni. Chuan heng ngatinge officer, ngatinge politician hi kan corrupt? Corrupt a hlawk tlat a. Ngatinge eirukna hi kan do rem thei lo kan tih chuan eiru thei te an do duh tlat lo va. Eiru thei lo ho hlek hi ka nau ka nau va. Eiru thei ho hian do sela Pu Zoramthanga ho hian do sela fu mai tur a nia. Do duh tlat lo a. Chuvangin a eiru thei tih hmunah khan din a ngai ta a ni. Chumi avanga Congress ah pawh zawm ve ka ni ta a ni. Eiru thei tih hmuna ding a eiru duh lo nih ka duh vang a ni. Saite kha min hriatthiam pui ka duh a, Pu Ruata awm hnai min ka hre lo a ni, Congress ka luh dawn khan min hau hrep a, i ho em ai tia, Pu Rochhunpa Congress chu ram khaw ram hmangaih dawn nia ka ti ni. Chuvangin Vawihnek sawi duh chu dikna duhtu kan tih Pathian min hmuh a dikna a nih chuan a tha. Dan leh duhna awm leh keimahni ngei dikna awm leh kha kha khawngaihin in line tir ang hmiang ka ti ni chu. Chu kan kal dik ang. Chuan A tawhna ber ka sawi duh chu ram leh hnam tuna in sawi zawng zawng ang kha emotional outburst nena in sawi kha Pu Zoramthanga hriat chi ve vek a hre ve vek a hre lo miah lo mahse where is the problem kan tih chuan a tih a duh lo a ni implement a kha applied knowledge kha a ti duh tlat lo chuvang ka tinge ti duh lo kan tih chuan politician hi mihring a smart ber a ni. Politician ina an tum ber chu an tlintu ka train tlin inthlan leh hun a tlin dan chiang mai tawh. Chuan fela pawh ka tia inthlan kha a fel fai loh chuan thlan tlinga te kha an che fel fai dawn lo va. Chuvangin kan thiante pawh ka sawi a, tawpna ber ka sawi duh chu ho u tun kum tawp inthlan chu party candidate atan kan vote lo. Keimahni tan kan vote a ni tih man hlauh ang u. Ka sawi fo thin, Serchhip-ah bialah Pu Lalthanhawla term nga a tum tawh. Pu Lalthanhawla a han sawi sel thin a, ka beidawng te an ti. Mahse Pu Hall an vote chhan kha Pu Hall a kha tha em a ram leh hnam tan a fawr dawn em tih vanga vote an lo ni lo a. Sum leh pain lo lak avanga vote an lo nia. Sum leh pain lak avang kan vote a nih chuan vawi nga pawh vote ila kan beidawng thiang lo te a ni chu. I vote dan a dik lo chu ngei lo beidawn ve ringawt. Beidawng khawp khawpin kan ram kan la siam lo. Please. Aw, trawpe hming te. Kan ram siam tha tur hian engmah kan la thawk tak tak lo. Social media level ah kan rak vel mai mai lo. Chuvangin ho u beidawng lovin dikna duhtute hi vawiini hian kan kalkhawm hian kan kalkhawm a kan kan chhuah hian beidawngtu khawp khawpin kan la bei lo. Ringtu phei chuan Pathian thil tih theihna a innghat a. Pathian rinna nena kan kal chuan beidawnna tham a la awm lo ni ka ti a ni. Beidawng lo mihring positive progressive Christian kan ni mai. Engmah ti reng beidawng thu ve hmuk ringawt mai. Eng i ti ve tawh hmana nu pakhatin Pu Hriat corruption i bei mai chuanin i hlawhchham ang a tia. Ka beidawn pui che tia. Kolkata ah chuan hausa Pu Hawla ka bei uar lai khan a party ka lut leh tho a. Pu Hawla ka bei uar lai khanin ka han ti a, enge ka pi i beidawn ve ngawt a, i lo bei ve hrep tawh mi corruption chu, i lo ve hrep tawh mi ka tia, do hrep nang a ti a. A chuti zawng erawh thusawi ka ngaithla peih lo ka ti kalsan a ni. Lo bei tawh hrep a bei dawng hmel chu ka ngaithla peng a, mahse kei miah lo bei dawng kha chu ka ngaisang lo che ka ti a ni. Chuvang veinia ka sawi duh chu Pathianin mal min sawm ang a, tui halna kan nei a kan kal khawm a, a ropui ka dei then pawh lo la pak lo zawt a, in risk pawh i vel hle mai a, vana pawh haw la in a inkoh khawm a nia. Number a ni lo, record a awm dawn a, hemi vawiin hi recording studio ang deuhin kan hmang niin a lang a. Thusawi ho kha YouTube ah rawn upload leh dawn a, kha mi tam zawkin an ngaithla dawn a, chu chu tunlai kan tih dan vek a nia. Mi inkokhawm her em em a, chaw ei tur emaw eng emaw snacks nei tur ei tur ringawt a kal kha thei lo. Vawiin kal chu tui halna nena kal khawm kan ni a, dikna duh tu satliah ni lovin dikna duh tham huam kan ram vei huam huam kan ni. Chuvangin hlawhtlinna hi success is directly proportional to effort you are ready to give. Cheng ngei khat man hu a i bei ngam chuan cheng ngei khat i hmu ngei ngei tur. Cheng sang khat man hu a ram i hmangaih a, cheng ngei khat i beisei chuan i ti dik lo tihna. Chuvangin kan ram leh hnam siam thatna kawngah hian political party lo chuan a kaw ve si lo va, political party kan lo awm ve lei leng a, Political party an thil hre deuh deuh kan tam lutuk a, maw? In sawi chu kan hre ve vek a ni aw, a thar vak awm miah lo. Marawh chu buaithlak lai chu party rules awm ta in party kalphung awm ta, tah chuanin thiam takin theih deuh diri pawn Congress party kha siam that tum ve mek a ni. Congress party ka luhchhan pakhat ka sawi leh lawk a tawp nan Congress party Pu Rodawmlo chu ka sawi tawh kan siam tha thei lo an nih chuan ram leh hnam kan siam tha thei chuang lo ang. Chuvangin vawinia dikna duhtute khawngaihin eng party emaw ber lut ve hlawm teh u, siam tha teh u ka ti a ni chu. Khang politician lo khan ram an rel dawn si lo va, vana pawh khan hmuh khawm a zing tulh tulh a, kan nawi tulh tulh dawn tlat. Aw, ka lawm lutuk a, chuan siam a ruat te chu ka lawm a, inziak lo tel thei ka lawm a, Pathianin ropuiin a chang sel a, kan zingah Pathianin policy lian zawk ni chuan picnic day te seng chi te leh seng chi dang dang kha NLUP sem, SEDP sem hi chu a ve mai mai. Pathianin a lalna ram din a duh a, ka hmuh dan tak chuan vansangah khawilai hmun emaw khian aw khung ho hnam khu chu ka vei bawk si a, an la mawl hlawm bawk si a, thil an zir peih bawk si lo a, an ngaihtuah tha peih si lo tiin min nghak leh lutuk hi a khup a lo insawi hlek hlek tawh niin ka hria a ni. Chumi khanah chuan helai hmun kan awm a, Pathianin mal min sawm ang a, amah duhtu tak tak te chu a inhawng reng. Chuvangin kan duh tak tak em tih ka pawimawh zawk tih ka sawi duh ka lawm lutuk e.